ole khovelin kan halil mai COVID-19 vaccine chu khovela ama saber ni turin Italian scientist te chuan an siam chuak ta an enchin na hi rom khopuya nei ni in Spallanzani hospital a hloting taka nei ani mishing taksa a thok thei ngei tura ngai cheichi ma enchin ni in an vaccine enchin hian coronavirus hi che theilovin asiam ti finfia ani hen enchin na hi atira chuan damdoi chinga manga enchin ania chumi hnuwa pahnih an thlang chuak le a chuta tangbok chuan a tha pakhat zawk an thlang chuak le ta ani Italian scientist te chuan an vaccine siam hi coronavirus in thlapun dan le a in siam danglam dan ang zelin a in siam rem ve thin don ani ti in an tar lang tel bok ani an soizel dana chuan an vaccine siam hi mihring taksa a voi khat kalu ani khan kan antibodies le T cell te chu nasa taka kai har anwani anga chu chuan chak takin coronavirus kan taksa a lut to chu zukbein an nuai bo thei don ani ti in an soitel bok ani